Mi zakzum tak te hian thian siam an harsa thin, mahse an siam ve tawh vek vek chuan a nghet duh bik thin. Hmeichhe thenkhat chu an kum a puitlin hmain an rilru a puitling thin, a chhan chu kum naupang te ah an nuna harsatna an tawh tam vangin. I that lohna, i thil tihsual leh i chak lohna hmu reng chunga famkima ngaitu che chuan a hmangaih che a ni. Hmeichhia in tha taka a bia che a nih chuan a easy vang a ni lova, a manner a that vang a ni. Ning tak chunga thil zir hi a hriat rei theih lova, rilruah a cham tak tak thei lo. Hmeichhia te hi talent nei tha tak an ni. Zanah rilru na in tap mahse zingah chuan a nui hmel hmuh tur a awm leh mai thin. A thusawi a chiang fak fak mi a nih chuan a fingin a rilru a chak tihna a ni. Hmeichhia chuan an benga an hriat hmangin mi an duh thin a, mipa chuan an mita an hmuh hmangin mi an duh thin. Chuvang a nia hmeichhia in make up an uar a, mipa in dawt an sawi an sawi thin. Mi sawmin min rawn text mahse, mi special pakhatin min rawn text loh chuan kan nun a hlim thei chuang lo. Mipa chuan hmeichhia a ti tap mai thei a, hmeichhia in mipa ti tap ve meuh tur chuan chhan tha tak a ngai thin. Thil i hriat tlem poh leh hre tam angah i inngai thin. Mi in mi dawheh tia an hriat nan che chuan vawi khat bak dawt i sawi ngai lo. Mipa chuan an mi duh zawng chu tih lan hram an duh thin a, hmeichhia chuan duh hle mahse rei tak thup an tum thin. Kan beisei loh deuh message kan dawn hian kan mood a khawih danglam zawk thei thin. Hmeichhe pakhat chuan lal angin a en ang che, mahse hmeichhia zawng zawng an inang lo. Hmeichhia khan a be duh lo che a nih chuan a hua che a ni lova i ti na a ni. Kan society ah hian hmeichhe nih hi a awlsam lo thin. Zana pawn chhuah a rem ve zut lova, mipa thian biak reng a rem lova, i dream zawng zawng tih a rem ve lo thin.